Fantasy Entertainment a kalau lo ma che khongai takin like le subscribe min lo ti sak ve don nia afi min channa chuan kumsom pasari upa nawa chulo langin anu Rafaela pasalthar hausatak in lama in sonlut turin an kalme ka alung oi lovin anu chuan han hnemyal tumma se apashon tur chu a huat pha tel tel thung Rafaela chuan a hlimna chu afanwin chompui ve se du in nunbul chan chale turin aphur to hlea masin nawa chuan a thian tele abialpa a pemsan angai tamei chu shethiam lovin anu hlimna chu atan chuan phurit ang mei nangai ani a pashon in chu zawin ro pui piau ma se han thak lelna anei shan lova a room tur anoi ne lo chei sak diam a mu ero chuan ngeng reng du bik lovin ma se in ang taka en tur chuan alamin zan lo thung kitchen lama ei tur vadapin a unaw pathar Nicholas anen avoi khatnan anin moveta Nicholas saming hichu a shefau to a pashon fa pachuan em ania mase an hanin hutsia chu mi pa inda sang le in lavei vong tak mai alo nia chuti rualin nawala mai chekol le doi du bik lo alo ni ve bok nen anin hu phat achang anin mil lo ngal hlea Nicholas chuan nawa han chei kwalvel chu nuwa material le ngal zan lama chuan chungkwa in chahlui kil hawan rela nawa chuan anu thom hnale sakpo hadu lovin adu dan takin aronin thuam lui ngata anu lung oi lo hle nikero chuan futi mel takin alo clear dau mai anni panhi hian mi zi in anglo tak annaya nawa chumi tang tak ani lain Nicholas ero chuan omna hmuna zirin ami zia thup thiam hle restaurant a avoi khatnan chungkwa angin chahlui an kil hawa nule pa ber chu titi borin nika chanchin chu faktiti pa in meya zuk lo thu te sport lam ngei na tak lozir lai le surfing champion ani thu thlengin an soiluama nawai ro chuan alo ngai sang te chiam lo khop mai nanei lo po ni la pa house takin ei thawalom ti in han el sen kwal vela Rafaela chuan afanu churon mit mai vatin aron khap thuaya nika te pa fa chuan enga ma an lo ngai lem lo thung Nicholas chuan nakhoi tura nei thu soin kalmei han tuma nawa po chwa tumin ading wai chu vele pa berwi la chuan afa panena nawa chu in lama thla ho ve ngal turin alo tia andu lo dun viau na a annu le paten anti miawa wang chuan an hial ngam talawani nika chuan run lui ni om takin atlan pui fo a nawa thinrim chuan mi ai ni don hi ti in an khum chiama nikapon akarani thu shilin ngoi mei tur chuan alo ti ve bok in house zelin uile kel thun pol ang hlo an ni deuh ber mai nu hmangai na omzia puishe velawang nawai na hanti zeu chu nika thina kheita zar mai motor achang pot chhuakin adule taxi mo uber ko mei tur chuan atia nawa po in engthil ngei ti taxi po om to lawang tina vin tuara ma se nik chuana kalsan mak chuta phone battery lo le lo zui vele zelbok nen motor lo tlan ma saber chu phar dingin achuang ve ta ringota chutlangwal chu Mario ni in villa party kaltum ania nawa chu party kal ve turin som ve zat bok anti ti zel na a nik chu sei chuakin Mario chuan alo shena samaya nikatel lo na party om ngai lo a hanti phei chuan nawa benga ver zar mai nawa chuan vathli thlai chin reng chu aril ruk ta ni party a chuan geng pol shang lo omin nika chu geng pakhat leader ani ti ashile zela mai che shang lo fop kwalin akho sajia shim chu nule pa mit muwa ami zianen chuan adang hlak ani ber nawa chuan ei lovin angai hlea rem chang mu vele avanek ta sia mai apa nena engki mashil tur thu soin avo ta khura nikla chuan lo chei kwal ma sate te in athil ti alawin rol boy hau lo turin alo ti ve bok Nicholas ate gang member Jenna nen chiana in siam zuin party a chuan a om ve tarenga chuta roni chuan anau chutirin nawa chukok aron non lui chiama nik chuan ron hek thlu thuain ka party cho boy tum reng su tin ron not bo ngal nawala chuan tharum man kher chu lo thu shilin run lui nan kok chu han in le shama ma se dam doyan lo tel chuni in akai ta chiai mai le
lo thei lawin nika chuan a thla ho le angai ta ni nawa chu ruin a tong du barbar hlea nik chuan ngoi rengin a thu soi chu angai thlak sak mai maya a room thlenga han thla in a chua san le ta ni atuk lama nawa chuan nik chuwa panding hal chatin ni zan khan ka chunga engthil ngei ti min khoyam min record lo mo ti in awa chua chal ngal bor bora nikero chuan enga ma lo ngai lem lovin inu iza thlak ro puisi lo record tak jok cheila thatur halo ti ham hama ani na taka chuan anu hne na po message lo nu chia diamin a thian thar jenai te na riak angin alo soi sakani mase nawa chu thin rim tluang chho zelin anu hne na abial pa den ne na thena wanga alung oi lo thu soin akal taw le tamak mai beach lama in hule hlulin nawa chuan nik hne na voi khatma ka phone lo khoi to su antile thora ka party min ti boy sak to hlek su lo ti ve in mase thian ten nawa an ron chei elve hlek ero chu angai thei chak lo thung nula pani rong kal te chuan nika hne na zanlam rei som tura kalve an ron dila nik chuan chutiang engma ka shalo ti in nawa chu awamel zewa nawa in pa hne na a hek a hlau to hle nawa la chon an thu sei chu lo ngai tharu ve karin a shathiam ngal thuaya zanlama chuan car in tlan siak chu an lo nei ngei don chu ni in nika bial no ve deuh reuh ana chuan aron fop zewa final thleng thei ni chuan blue gang leader Ronnie ne nanin tum don ani an chan chep to tia an gang bandana shengin nawa ron kalve mu chuan a clear deuh dawa rang takin a hoison le vat grid galin fleck avei vele an tlan ngal ta fua a chuta nawa le mario lawin ko alai chu wa mu le in a thil ti laia chuan a ril ru a pe fum fe thei meu lo red gang member te chu an lo thlaphang ang reng to viau mai masenik chu in siam rem le vatin ma aron shwai le thuaya a chak zoka a chang le ta shamani nawa chuan nik le ana lowin foplai awa mu le chuan amit akham riawa chuta a phone ron ri a han en le chuan a best friend le a bialpa den in foplai thalak chu lo ni le zelin a thin rim lutuk chu a ang zui bor bora a thian no jena po in a thiam ang tokin a lo nem ve mol mol bok in dom lung ngai reng ai chuan in ti hlim sham sham a thlang le ta zoka nik po in ral khata chang nawa lam lai chu ba mu in a thlir zui le ta dau dawa le lama red gang le blue te chu an lo in chak chok ve zel bok thalak dang ron thleng le in nawa chu a thin rim to hlea abial pa thon let ve turin mi padang thalak pui ve ngo ta han tuma chuta nik churon lang thutin nawa churon khak hlaka mase nawa thil to na shet no chuan thalak pui zo vele honal nal turin atia nawa po in lo rem ti in abial pa hlui thik ngei tur chuan thla chu an la tamol mola chumi nuwa nik chuan nawa thla to tur jena chu vaka usak turin akal san le ri a chutia lo nga chung chuan car chung chu thli thlai kwalin driver seat a chuan a han chu chin vela mase starting line a car chu alo ding wang to chu ni in nawa chuan engma she heklo nikaron pheilok lo nen Ronnie la chu race turin alo thu wang to boxi nawa chu ron challenge tatlat mai ani na taka chuan Nicholas ne na race turan niya final ani to bokani nawa chuan a theilo thu shilin chua tumpo chuan Ronnie chuan lo dangin atur lui ta chiama meichhia ni wanga hla khem tur thu soin a hanti alcohol vel te te a nawa tlom ngei zong tak lo ni in grid galin starter pistol aron kap chuak le ta zel bok nen aril ru siam felin atlan chuak ve ta mi mai nik po ron thleng zuin thilom dana mu chuan mang ang hlea mase ni na taka chuan nawa pa hi rally driver 3 na niya no pangte ni lai chang to rengin akal phunga sha in alo doi lo hlea Ronnie nen chuan anin tum tok hlea Ronnie tlom ngai thin rim chuan fair lo takin aron sudot dota mase nawa chu lowin siam remin atal chuak le thwaya atum ruin a huai sen bok nen a chak zoka a chang ta ni red gang te chulomin an outdoor dura mase nawa chuan a shet lo chu Ronnie khan alo bolin alo bum mai mai lo niya aron chhuat chal ngal chat renga nik nge in race pui lo awang chuan chak zo kan ni thuron poangin dan chu dan ani ti in winner lo chu aron phuta nawa in thilom zia shet chuan a in thiam lo no hle nika chuan paisa choya ngai mai ba ka a kar thlengin a chan pha ta ni
Ronnie an nawa elsen taka aron chong khum le kher chu nik chuan ngei thei lovin avan hek ngal buaya geng pahnih te chu anin sual buai ta der mai chutian buai tak loi loia chuan nawa hlau thong chu chechangam lovin na om tarenga achan po no bangte ani lain anu le pa te chu in sual buai thinin apanon rong tak chuan anu fa in ri grab thin wang ania tharum thona lam chi reng reng mu chuan azam chevek zel aloni Jena chuan ron kai thawin akara shwai phei vata nik po ron thleng zuin chulai mun chu an tlan chwa santani Nicholas chuan nawa chu hauzui du bik lovin akut an ra sakna thi te chu atuam saktamol mula atuk lama nawa chuan Ronnie ni nge ya rin ne na chang invo khana message adong zuya mase ngei chatlo nan amang zui du lem lo apashon wila company gala lama anu chuan a shwai luya zan lama inan va hole chuan nik status te anin angai ru veng veng mai nik po reilo te a aron thlenga nawa TV en lo muder der a mu chuan vapan nain TV alo en mek car drifting chungchang te soin anti ti dun ve tamal mala nawa chuan ama wanga Nicholas anakara chanta ka wang khan ngei dam te dilin a in thiam lo viau meya nikero chuan engma ani lo thu shilin anin hei sot ta hlea nawa la karil ruput mangchu athup reng thei talo nawa poin alo ngei na man to hle alo ni mase una wangan ni to mia wawangin nik chu atol kir thuaya nu ber po ron thleng zuin anin chin san le ta ni chu mi zana chang chuan nik le nawa in kar chu tha chho ve zelin anin hial boi ngai ta meu lawa anin du ton na chu anin hei sak lo ve ve bokani mase nawa be sei lo takin abial palui den aron lang tatlat mai anu chona hlim ve deuh theinan ti in aron shwai ho sakaloni mase nawa phur le lom mel reng mu lo wangin Rafaela pun mak ati ang reng viau mai nika po intuk berachang alo thliru ve karbok nawa chunik nena vakalin boina nei thu avashila achan po dena nena anin fop lai thalak an vathon wang khania dena na mu ve chuan kanu bula shilvek mayang a hantia chuta den choron langjui ve ngal zatin nawa chuan nik chutuya athe thachhuaya den chuan ron pan nain ngei dama ron dil na sa hle nawa ro chuan lo pom du lovin anin chu chhuwa san vat turin na lo tia mase flight om tori lo wangin atuk lama chau a ho thei tur thu alo shilve bok nikla chuan den mu lo lain nawa chupula apot tha a bia thu an hanin hlan le te te a chuta nu berin aron ko vele nik chu chuak ngal fata den po in nika mel chu alo mu man shama thala kami ngei kha ani ti hai hau lo nawa chuan tu emo hne na chang letter dongin a han siara vo kha na thu bok alo ni den chu va pan nalin awa chwa chal chiama masia ziani lo thuina lo phavet lat boxi chu mai baka nik ne na nin kar chu anui na shiat lo zotin alo chwa chal let ve sak bok nawa pa jail tang chuak lim chu lo langin anu puile afanu jail tan tir tu te chunga phubalak tumin Ronnie le ageng te chu alo chan rol pui reng to a mala thwai turin alo ti ni Ronnie le Nicholas chu anin hule a akara chan tak chungchanga aron chong el khum reng chu nik chuan ngei theilovin anin swale tani ngei turani pem nei phungin ena wa thlenga nawa pona lo om chuan lo boy somin anar thi te chu alo shuk sak zung zunga anin kar thu chu sei dunin den alo om ve tla tawang chuan an film khuranga in an nu le pa ta shat an hlau ve hle chuti chungin anom dun to phot chuan anin du na chu azwal tel tela nika chuan nawa ang tluk renga du le thlak lel dang anei to lawani ber den churon lang le thutin nik chuan a thin san thuaya chuta nawa chuan den chu va pan nain angai dam na du tak zetani chuan nik ne na anin kar thup saklat turin angena denatan beisei tur a om to lo ti achiang viau mai atuk lama chuan den po alo ho to a anu le pa te hena engma alo soi lo ti an shiat chuan nawa le nik chu an lom dun hle chia lo in school lama changa nawa letter don chu aron pe a han keu chia chu kator tir ve khopang che ti bok alo in ziak le ta
Mase nawa chuan engma ala soi chuak du lem lo thung. Nik chuan a thian te nen an chhuah na a nawa chu a hruai ve a atira chas ve deuh reuh ena po khatel ve in nawa ina din hmun a ron lo alan ta ka wang chuan alung oi lo hle. Underground Fight Club mun pakhat vathleng zuin nawa chuan chu tiang hmuna an kal tur chu alo shelok ve hau lova nika fight huna thlen ve le vakhap ngal vatin nikla chuan infiam na chikhat ang leka lo ngain enga ma alo ngai der lo ena churon in rol vatin nawa churon nar kiang thuaya fight chu tran ngalin anin be chho tamya mya mai nika chuan reilo te ya atumpui pa chu atuk zal le dera mipui te pon an lom hle Mario a chuan nawa le nik in kar thil om chu asiat ve lo wangin nawa chu alo fop ve ngota nik chuan aron nam thlule dor mai nawa chuan hauzui shapin anuna tharum tho mangmi shim shim alag lo thei to lo thu ashil zeka jena rualin a hosan tamak mai ni chumi nu chuan in khata cheng ni ma se anin bengai tam meu lova in be ma satu zog ni chu an tum lo ve ve ni na lang an na le thil danga an buai chho ve zel bok nen chuta nawa chuan vokha na le kha bok kha adong le tatlat mai wila chuan a fa panena nawa te nu fa thil lo ton to chu shilin nawa chu ama pa nge in chem manga abe thu te an nu fa ri grab thin thu le a jel tang ron chuakin nawa chu aron ti nat le me tumang ti an hlo thu te alo shil chong ve mol mola a omzia ber chu nawa pa Jonas a hian jela tan na chan ber chu court ma a thushatu anga nawa adin wangania thilom ziani kina hanshiat chuan nawa chu aleina tin ain thiam lo nu no hlea nawa ven him zel chu atum tlat bokani zan lama nawa chu jena nen lion party a kalin tuyan cheng zo a blazer of a zong le tur chu ena chuan closet chunga nam lutin a local nan maka apa ina no pan layat lo set chunga ari grab lai chu nawa mitla ron langin a hlau hlea ena la chuan wan thuan nan tak mangin nawa hlau thong auri te chu an lo nui vel mai meya maseva nei thak takin nikle jenan ron lang thuaya jena phu ina chianu thlawanga ron ho na hle ena chuan fiam thu ni kha alo la ti ve chang chang nawa hian apa chu jela chang a chuak to ti reng a shelawa anu chuan chi a yang ti hlawin alo zep sakri alo ni nawa chuan nikalaka in lak ngen reng chu a thei reng ta bik lawa nikpo in nawa chanchina shiat nungat phei chuan akal lat san phal meu lo ani ber nawa khuma chuan ariak ve ngala khwaron warle nu chuan pa ber wil aron lang hlol mai megi damdo ina a om thuron shilin engma soizui lovin a chuak le ngal damdo in chu an vathleng thuaya he mei cheno pang hi nikanawania angai sakin adwa thle ni in lampanan hokonga chuan nik chu kong sira dingin an pani inkar omzel dan tur chu an soiduna nik chuan engkim chu athiam lo vekani thu shilin ngai damadil mol mola engtika ma katina ngai lawang che ti ina fop vong vonga mase pa berin engkim maron hu to wangin nawa chuan anu ti lung ngai adu lo thu lo changin atop nan chu zan hun man dun chu an rota chulai muna chuan reakin anom tarenga nik chuan tlan bo mei te rotin in chen chu azwam lo hle mase chu em chu nawa du dan ani ve hau lo thung an hole tur Nicholas Dora valu zok hlanin Roni le apol te chuan nawa chu him hlum mangin an ron kidnapa nika chuan police te ruain CCTV footage chang Roni te an ni te an sha thuaya nu beril ro ha tak zet wila chuan afa pathil ti chin racing party le fight club azom thleng chuan alo shavek to a afa pa chu hau shapin nawan mu le huna po nei hau lo turin a hau zui bokani nawani khushalo alo harle meu chuan ama pa ngei chu kidnap tir to lo niya athin rimin engkim chu arwa man na vek alo ni wil nena sum 5 million khatlai phutin police ron shwai hau lo turin atia phone call atanga in mu na tura soina huna chuan an vakal tangeya mase nawa pa churon thlanti reng anei tak lawa chuan Rafaela chuan thilom zia sha in poisa du wang po ni lo nawa nen shi om kan tuar lai mu adu wang mai ani ti in a beidong hlea
Jonas at chuan chung lai che vela chuan CCTV auto tracking lo vo kwalin engkim chu alo mu ve kara chuta nik chuan hriat chhuah nei thutin a car roni laka chanta kha insurance tracking mangin an chui chuak thuaya a location an vathleng chi atia car choron tlan chuak thutin nikle police ho chuan an ngal miswal pa chuan nawa chu silaya tin chungin motor chu chak takin a khaltira Rafaela ti omna an vathlen vele kapzuin wilin puisa bek mangin alo dang man hlau nikle police no pon an ron zui ve zela miswal pa chuan a fanu chu chhuah chalin a an khum bor bora atopa doklama in khallutin tlan chiat na tur danga talo nika karnen chuan anin machon tarana nikle nawa mit chu in tongin anti tur chu anin man thuaya nawa chuan nika kar machon zongin chak takin atlan pheya Jonas at chuan top vat turin na vin tuara nik po ron tlan phei ve zelin anin sudon chiatia anin spin kwal ve vea chu vele kun hiam ngalin police no chuan silai ron met puak ve ngal nawa pa chu ka fu in athi zui tani anu le pa te po mang ang takin an ron thleng ve thuaya an faten him tian hriat chuan an lom tak zet zan lama Nicholas chu nawa roma avalut rule ta zal zala kong khar chukal ngalin lungchim takin anin kwa vong vonga an hun ton khir tak chuan anin du na chu ating het zual so zoka Nicholas po in aril rudik tak chu thop buai lovin a mangai thu a sei chuak ve ta phong mai ti chuan anin kar chu ti to panhekin omdun zel chu an thlang ta zokani mase an nu le pa te ro chuan an pom sak don lo ni na lang ti chuan a phim chu top ta